Awle, Rumliana YouTube channel thlirtute, vawiin hi December ni 20 kum 2022 thawh leh ni a ni e. Nimin lam khan vanduai thlak takin Sairang Dinthar mibo chu thiin hmuh a nih chungchang kan dawng hlawl mai a. Chumi chungchangah chuan Sairang Dinthar Branch yma President Pu Timothy-a kan be mek a, chanchinte hriatchian zawk kan tum dawn a ni e. Awle, Pu Timothy-a hun tha tak mai inkawmna min lo siamsak leh thei a, ka lawm hle mai, chibai le. Umm, chibai le. Awle. Aw, Pu Timothy kha thuhma ang deuh khan kan sawi deuh zawr zawr a, nimin lama In veng mibo in hmuh tak dan te, a in buaipui zui dan te, tin a bo dan te pawh kha niang chu i enge sawi lana mawi tulin tih chin chin te khawngaih takin min han hrilh dawn em mi ang? Awle, a lawmawm e. Nia, kha pu a mibo a hi Pu Si Ramfangzava a ni ta maw? Aw. Kum 44 mi a ni ta a ni. Aw. Chu chu I uaime anga kan hriat a report a a rawn luh danah chuan i inrinni zan khan a unaute hianin uaime hi rawn thlen ve ta maw? Tah chuan inrinni zanah khanin i kan han inhmukhawm a OB te leh advisor te nen khan tah chuanin a rem a khawchhunga han information han pek a han tih bung bung hi a la rem lo deuh e a kan ti a tah chuan inrini zana report a unau thenkhat te leh OB te ho te nen chuanin hma ka han la chho tan a i Zan ah chuanin Inrini zan ah chuan chu a awmna thin vel, a rianna thin vel, a chet tlatna thin vel an tih te chu ka han fang ta. Aw. Tah chuanin engmah hnu hma han hmuh tur anga hi a vang ang reng khawp mai a. Aw aw. Chuan ih a unau te kha chuanin kar hnih vel hi kan hmu tawh lo va an ti a maw? Amah hi an sawi ta mai mai la chanchin hmasa ah chuan Nupui hi an nei a, fa hi pathum nge pali an nei awk a hrel lo a, tah chuan ih an nu nen hian a inthen ta, chuan an nu khanin pasal dang a nei leh ta a ni. Chu chu khulai Ziaupi thlen hma Serkai bulbawr velah khuan an nu hlui te chu an khawsa ta, tah chuan a fate ho kha awmpui vek ta an nu hlui chuan amah hi sual hle ruihhlo ti ve thin a ti lo hi fa ngai thei deuh mi hi niin ka hria a. Chulai an an nu hlui te awmna chhak ko pawng velah chuan a riak ve thin a ni. Thing buk hnuai velah te maw? A chhana kan rin tak ber chu fa ngai thei deuh a nih vang hian a fate che tla vel te hi han hmuh phak te hi duh ve ni thin hian kan hria a. Ama nuna pawh hi khawngaihthlak awm reuh khawp mai a. Tichuanin a chhungte kha chuanin aw ka sawi tak ang khan inrini zang khan uaime angah kha chuan rawn report ta a. A hma khan an lo zawng ru reng tawh a. Ih an hmuh lohna te hi lo rei ve tak avang khan enge amah hi a naute pawn ih han awmpui thin mahse amah a han tal hran te hi duh leh thin a. Tin home ah te pawh an han dah lawp lawp a hi helai ih Phunchawng home ah te ho pawh khanin Pi Ruatpui te ho home ah te pawh khan an han dah lawp lawp a. A piang te kha a ni a mahse rawn chhuah khanin eng nun ngaiah khan tlu lut ve leh thin a. Tikhanin khatiang boruak chho vel kha a ni a chuan meeting kha chuan inrinni zana advisor te leh OB te ka han meeting thu chhuak ah kha chuan dar 12 vel thleng hi Sunday chhun a tuk dar 12 vel thleng hi ngaichang i atah chuan thawm ri va te awm loh chuanin ih information pe ila khawtlang anga zawn hi a tha mai lo maw le information pe ila engawr aw ka sawi sul kha lai kha 12 vel thleng hi ngaichang ila chutah chuanin engmah thawm ri va awm lo a nih chuan uaime emergency meeting kan ko anga tah chuan hmalak zel dan tur kan ngaihtuah mai dawn nia kan ti ta tah chuanin dar 12 vel thleng pawh khanin enge khami zan lal inrini zan lal lah khan whatsapp group ah khan kan post a awmna chin hria kan awm em aw awmna chin hria kan awm anih chuanin ih chanchin inhrilh hriat ni se tih khan veng chhung whatsapp group ah khan chuan kan post tho ta maw chu chu dar 12 vel thleng kha kan nghak ta anih chu sunday tah chuanin thawm ri va engmah awm tak lo avang khanin. Enge chawhnu dar hnih ah khan chawhnu inkhawm banah khan yma Executive Emergency Meeting chu kan ko ta. Tah chuan a khawtlang anga zawn nghal mai ni ta sela a tha lo maw tih kha kan thutlukna chu ni ta. Chuan kan meeting zawh kha chuan information kan pe ta chuan a riahna thin vel an tih bawr velah chuan khami Sunday tlai lah lah khan kan kal a. A bo dan lai taka hi a mual A entir nan ramhnuaia a ram vak, a ram kal bo han tih ngawt ang te hi a nih loh vang hian zawn dan tur hi ruam han thiam kha har kan tih ang reng khawp mai a. Aw aw a ni a. Chuan umm helai railway leh highway inkar vela an hnathawhna thin an tih te chu Sunday tlai chuan kan han dap nghal bawk a. Aw. Mahse hnu hma han hmuh tur te kha awm tak em em lo ah khan kan buai ang reng ve deuh a. Chuanin ah thu thar eng emaw neuh neuh te kha an awm a, Sunday chawhma inkhawm ban velin ka hmu tih te kha an awm a, tah kha chuan beiseina te kha chu ka han nei deuh a, a hmutu te kha an biak khan ka hmu ngei alawm kha chu an tia, mahsela Han enge a unau lampang te hian in ngaihdan ruk kha chu lo nei ve deuh a. Amah Pu Ramfangzaua hi hei a damlai pawh khan damlai thla nei nasa a ni vang khan a unau te hi chuan in dama inhmuh hi a in beisei lutuk lo deuh mawn le aw tihna chu ka nei a. A thla mai mai bak hi ni lo vanga tih te chu an rilruk deuh chu a ni a. Chuanin Sunday khan kan zawng a, thim thleng kan zawng a, zan lampanga han indap vak a kha eng te kan lo ken that lo vang khan a buai thlak hi kan tia. A tuk lampanga chawi kham lampanga chhuak tha a zawng, tha thar a zawng leh tur ang khanin ruahmanna kha kan siam ta. Chuan thawh tan ni ah chuan Kan chhuak leh ta a, tah chuan khulai a riahna bul bawr vel an nuhlui te dawr bawr velah chuan kan inghak khawm leh ta RV kan siam ta. Khalai atang khanin aw kan han dap kual a kan han insiam dar a railway lampangah te hian thirchhia te hi a zawng anga a ni hi. Kut palh te pawh hi lo tuar ve thei tho mai a, railway lampangah te hian thir chhia te hi lak an phal si lo va, tih te khan tikhan ka han insem der a, railway lampang dap pawl te pawh kan awm ta, tiang khan a thenin a riahna bul bawr vel chhak lampang thlang lampang deuh te kha kan han zawng chho ta kha a ni ta, tin a riahna hi kawng thlang lampang a ni ta. An mihlui te nen pawn a inhlat vak lo, meter za pawh a tling lo vang, meter sawmnga vel mai thei a riahna leh an mihlui te dawr hi maw? Chuan ani kha chu ko pawng kawng thlang hei lei tan ang ve deuh reuh hi a awm a, ko pawng a awm ta a ni. Tah chuanin kan advisor pakhat leh kan members pakhat hi an chho chhin ta, tah chuan a mutbu kha an hmu ta a ni. Tah chuanin a mutbu dahna bul lawkah khan pe thla deuh hen kha a awm avang khan kan advisor pakhat leh kan members pakhat chuanin helai hi hnu ang reng deuh awm a, tah hian lut thlan awm tawh em le an tia. Lut thlan awm tawh awm kha an hriat loh avang khanin ih an chhuk thla thin ta. Rin aina kham kha a chhingchhe ve ang reng a. Chuanin an mi pawh kha hnim te nen hrui te nen pawh khanin ram hrui te hmang pawh khan a inban thla ve deuh a. Chuan a chhang deuh lawkah khan a sleeper khan hmu ta a ni. Tah chuanin ih khatah khan beiseina kha tlem hian nei sang leh deuh a. An mi pahnih kha tikhan an chhuk thla ta zel a. Serkai lui bul a ni ta maw humi ZOP thlen hma khu. Tah chuan Serkai lui zuk pawh hma deuh si khan An zuk hmu chhuak ta a ni, a ruang chu maw? I rin aiin a chhe ang reng tawh a, a sawi mian lutuk hi chu ni lo a, i enge ramsa te pawn an lo khawih ve tawh a, a hmel kha han hmuh tlak em em kha a awm tawh lem lo a, a thawmhnaw hak khanin a taksa han Enge pawh darh lutuk tur kha chu a lo veng ve deuh man le aw tih tur kha a ni ta, chuan a thawmhnaw hak vel atang khanin ih amah ngei a ni tih kha kan finfiah thei ta chauh a ni. Umm umm. Awle, a nih chu a, a pawi hle mai a kha. Amah a chanchin insawi khan a lainat awm ka ti hle mai a. Chutih rual chuan tikhan khawtlang hruaitu ten a Hmel te a ruang te in han hlawm ta a ni a. Khati lai khamah khanin che suala tla hlum a ngaih nge a nih a, enge mihring kut han tuarna hnu hma ang te awmin in hria em? A hre lem lo ve. Amah a mutna kha a zau lo va. A mutna bul lawk kha vawi hnih khat han inlet a ko thla kha a ni nghal mai ta. Aw, umm. Umm. Khalaia riahna kher chhana kan ngaihdanah chuan khat atang khan han dak thla ta sela, a fate che tla kha khan inchhung vela an dawr chhung, an mihluite dawr chhung vela a fate che tla vela kha ih a hmuh theih vang khan khalaia rik kher kha mawn le aw kan ti ta a ni. Aw, a nih chu a. Khami a tlakna kha min tih kha enge a sang tham viau em? Aw, a mutna atang khanin meter engzah lenga sawmnga bawr velah a ni ang a ruang kan hmuh kha a. E khaih a. Umm a nih chu a. Tichuanin a ruang te in han la a, in han inhlawm ta a ni a, in ti ropui khawp maiin ka han hria a. Tichuanin amah a boral dan chungchangah hi chuan thubuai han siam a, enge unnatural death ang te a file ang chi pawh kha awm lem lo tihna em mi? Aw, awm lem lo ve. A unaute pawh kha ka han rawn a, an unaute pawh khan a mi kut tuar a ni lo ve, ama che su liu liu ni hi kha an ti a, tikhan mi han rinhlelh tur leh englo ang tur kha awm lem lo a ni. Police ho pawh khanin a hmunah khan verification vel khan rawn ti a, an ni pawh khan rinhlelh tur awm ang khan hmuh lo vang khan tiang khan A ni min tlai la la ah khan kan han invui nghal kha chu a ni ta maw? Aw aw e a nih chu. Tichuanin zawhna pahnih khat lek kan belh leh hram ang a. Tikhan a ruang kha chu sawi nuam lo deuh tak mai khan a lo chhe tawh a, sa ten a lo khawih tih kha a insawi a. Enge police lam te khawtlang hruaitute khan a thihna chin hrim hrima kha eng hun vel chho nge nia in han rin deuh? Aw le, hriatthiam a har ang reng khawp mai a maw? Aw. Chuanin i a thlang lawkah khan a fapa pakhat kha a awm a, kum engzah vel nge niang aw, ka hre chiah lo a, kum sarih aisawn upa ve deuh chuang a, a fapa kha kan han zawt a, i pa hi engtin nge i hmuh hnuhnun ber kan tia. Portugal leh eng nge inkhelh khami quarter final Portugal ho tlak zan maw 12 leh sawm vel khami khami bawr vel kha khami zan kha ka hmuh hnuhnun ber a nia mahse chu lai chuanin inkhelh en ka tum a Portugal pawh an la inkhel chung lova chu tia maw chu chu ka hmuh hnuhnun ber mai chu ni a tia nia Kha kha Portugal te inkhelh kha ni engzah nge aw ka chiang chiah ta lo a. Rin ai chu kar a bawr atang khan kar hnih bawr vel a rawng kan hmuh atang khan chu kar hnihna emaw kar khat leh chan ve tih bawr vel chu ni lo maw aw ka ti a. Rin aiin amah pawh kha enge rim kha a awm lo hrim hrim a maw. A nih chu a va mak ve mawle, rim awm miah lo chu. A rim nam tura kha sape te khan an ei zo zawk nge maw ni te chu kan ti mai mai a. Chu an nu hlui te dawr atang pawh chuan a ruang hmuhna chu a zuk hla chuang lo a. An nu hlui enge kawr bul a nih vang khanin kawngpui lampang zawng khan thli khan a rim kha a beng fu lo zawk aw te chu kan ti a. Rin dan chu Sawi thiam chu har ang reng a, mahsela a hmuna khawlaia kawr vela kan awm pawh khanin a ruang awmna thlang lampang kawr dung zuia kan awm kha chuanin tlem a, hei a uih lampang ni lo, a rim han thang deuh a kha chu kan hre ve thei chauh a, a ruang awmna zawn leh a chhak vel atang kha chuan eng rim mah chu kan hre lem lo. Thi beng danin a zir loh vangin kan lo hre lo mai mai zawk dawn a nih hi a tih te chu kan ngaihtuah ta mai mai zawk a nih chu. Aw, a nih chu a. Tichuan Pu Ram, Pu Ram Fangzau kha hetah a chhungkaw chanchin, a nupui fanaute chanchin kha chu in sawi tawh a. Enge amah kha lu nghahna nei a ruang han lakna nei ang chi te a ni em khalai te kha a lainat awm viau mai ka ti a. Aw, aw nei ni e hei unau, unau zaiin an awm a, unau te pawh mi pangngai tak tak an ni a, hei Mizoram UPC kohhran an ni a, hei a nau pakhat phei chu helaiah ka Sairang Dinthar-ah hi Mizoram UPC ah hianin ih Tualupa a ni a, tin pakhat hi Mizoram UPC tho ah hianin ih PYD ah hian a hruaitu lu ber te a nia. Tin an unau a naute pahnih hrim hrima hi helai yma ah hianin kan executive members ve ve an ni a. A buaipui chu an buaipui khawp mai amah hi han khuah khir a han enkawl hleih theih kha a ni lo a maw? Tikhan a tal chhuak vel leh thin a, chu chu nia an han awmpui ren rawn a. A enge an ni ho hi chu khuah khirhna hnuai awm tak tak thei lo hi an ni deuh a. A han sawi thiam deuh lo an awm dan tur chu nang pawh saw i hrethiam thei turah chuan ngai ta ila. A unau te pawh an buai a an beidawng a, a han tih hleh thei lo chin hi an nei a. Tah khanin a duh anga a han tar khan an mit nei ve reng tho a. Khalaiah khanin an hmuh lo rei takah khan an mang ang khanin an chhungkhat laina te nen chuan chinchang ngaihtuah chuan an lo zawng ru ve reng tawh kha a lo ni ta. A uaimi ang pawh kha min hrilh hre ngam lawk lo kha a nia an beidawn tawpah khan tikhan uaimi ang kha min rawn pun a khawtlang ang kha min rawn pun chu a ni ta chauh zawk a nih chu. Umm umm a nih chu awle kha khawtlang in chhiat in lo tawk in vanduaina in lo tawk a a pawi hle mai a a chanchin in sawi khan Pu Ramfangzau a ka lainat hle mai a ka khawngaih hle mai engpawh ni sela a nih tur ang ang an ni a tichuan ruang te in han hmu ta in ti lawmawm hle mai kan ti a tichuan ah Pu Timothy a enge thu khana han sawi duh hrim hrim i nei em aw. Nia, a sawi tur hi chu awm ve nual a. Nia hei, boruak a thleng thaw chho tan leh tawh a, thlasik rim te a rawn nam chho leh tawh a. Tin Sairang ruam velah pawh hei kan tlawng kan lui dung te pawh enge a nuam chho tan a, hei hunpui kan hnaih chho a. Helaiah hian ah Kawlkhua atanga kan lui dung te a rawn insu a rawn tihlim tam tak an awm a. Heng ho hianin min hriatsak tura kan duh chu hei kan lui dung hi kan hum halh ve a uaime hian hemi keini hi Sairang Dinthar Branch kan ni ta. Hemi Turung chhuah atanga Buichali thleng saw lui dunga nungcha te hi kan hum halh a, hei hi min lo hriatsak ve sela min lo khawihsak lo sela Kan duh a tin, helai vela lui dung chauh lo ah pawh helai vela rawn thla thla thin nula tlangval tam tak te hi ih enge lirthei vela rawn in leng khawthawng vel te ho pawh hi ih fimkhurna nen hian rawn ti sela a chhan chu enge hei Sairang Dinthar phei hi chu kan area a zau a, a bik takin Sairang room ah phei hi chuanin ih A hah pawl tak, a branch hah pawl tak hi kan ni ang em aw te kan ti a, a chhan chu hemi Turung chhuah atanga kan area hi dur lui saw lai Kolasib district nena inrina thleng saw a nih vang hianin accident tih leh tiang neuh neuh hi buaipui tur emergency case hi kan ngah thei em em bik a, a bik takin chulaiah chuanin hetiang hi hunpui thlen dawna ruai leh ah hianin hetiang thil hi Ih, a tam thei ang ber kan pumpelh theihna turin enge khawpui lampang leh khualkhua atanga nula tlangval han inti thaw veng leh a rawn leng kual leh te pawh hi accident vel a tam loh zawk nan ih fimkhur takin a rawn leng thin sela rawn rawn pal tlang thin sela tih lai hi a kan duhthusam deuh chu a ni mai a. Awle, awle Pu Timothea, hei hun tha deuh mai min han pe a, i sawi kha lawmawm hle in kan hria a, hei tawng mawi lo ni lo se Sairang lama veng dang khaw dang atanga tui tla te ruang han hmuh nawlh nawlh a tam khawp mai a, chutiang chungchangah chuan report chiang zawk duhin khawtlang hruaitu te a bikin Sairang branch hrang hrang te kan rawn be thin a, inhawng takin rilru zau takin min lo dawngsawng thin a, inzavai chungah branch zawng zawng te chungah pawh Keini Rumliana YouTube channel chuan lawmthu kan sawi a, Dinthar Branch yma President Pu Timothy a i chungah thinlung takin lawmthu kan sawi ni e. Kan lawm e. Awle.